Pastor Wangin Ziaktu PJS Jail building bula chapel ti interna room chunga chuan luturin rema chu zoi muangin akal chara aril ruwa chuan kha pastor kha ani ngat chuan kachim teken hian ka vit nga lang ti chau chu omto a kong ka bula vathlen chuan chu chapel ti interna in chung chu avabi a mi mu ve a hlo em mai a chem te lian lim lo tak chu a akbo ngal thuaya mi tlem te hi an lo thu a an ma chuan papakhat thom tupa ngai tak in bel hian zai do tak mai in alo en kara ani chuan e lo lut ro ti thu chu onem tak mai hian alo soi thuaya chutia ami mu rin lo lutuk mai awa mu ta ka chuan a chem te a po chu a khoi chhun zom talovin a akbo ta a Tlarnung lama chuan thu ve in chu pastor poisoi mel lo zet mai thu soi chu angai thatarenga masi a thu soi tam tak chu pom lo le rin na chete po nei lovin dikati lo thu te chu a soi mia a pastor ro chuan hial na pakhat ma nei lovin ama min thei tura thu soi chu atum fana a thu soi atop don nai a chuan rema chu ron ding chhuaka pastor te po hi engma in ni lo pathian thu in soya in nun pui si lo omzia omlo hei bak chu he hmuna hian karon kal to lawang ti pa chuan a chuak ta ngala zel chunga lu le nu chuan omna room bula a chan pa pastor chu ani MT in zo na lo zo thwaya ani chuan nilove ama ani lo ni se chu ka vit ngal tur hi ania engtika tak kha pa kha chang chua kang imo ti in beidon mel takin tukver lam chu apan pheya pon lam chu bi pa in chapel akal fo thin na lam chu a hoi pheya chapel kong khara changa pastor ron chuak chu en renga aril ruwa chuan pastor danglam tak ni in a hria a mi fel tak ani ngei po aring ani sel kong khara in khar nu chuan khuma rema chu mu in a hun liam to lam chu angai to non le a ami mangai em mai sang te mel chu ami thla a ron lang le a athil tia in chiuna nei haulovin ati tur dik tak tia a in ngai ani sangte email amit thlan rualin pastor pakhat atha nge tura arwat mail chu aron langle ngala chu pastor atha ma chuan thi atum lo thu chu a in shil non le a kumsom liam ta a athil ti te khan anun shom takin avoleta natna tam tak ator te chuan thi chak na siam fo ma se ati turnia asha chu ti nge tuma ati ma lo chuan thi atum lawani nima sela zel chung chang chuan ti theya nei tlem ema dam chung tang tura achung thu rel sakani awangin amizon chu mu ni reng nei thein a shelawani nimasila pastor pakhat adam chunga anun shom takasiam tu chuan atana zela ron tlo hlau arena wangin beseina tlemte anei ve chuan ala chel sham ani bermai atu ka chuan chapel chunga bok chuan rema chu kal le ta a kha pastor bok khan pathian thulo soi le a chutia soi mol lai chuan kapu nanglo hi midangan omlovem ni nangchu local to lo mai ro isoi chaviau na a ma se midang local to ro se ti churon soi chuak le bulbul maya pastor tan chuan thillom om takani lawang champa kan du thuaron kal kan ni lawa pathiani nin hian a thushil tur hian min ti tlat si a vanram in kai theina ni sin kan ron kal chin kan du tok kan zo huna kan kal mayang ti in alo chang ve ngal maya rema chuan ani le pastor nangni ho hian vanram in kai don ti in shia emni engwangin nge vanram chu in kai bik te lulang ti in alo chang ve le a pastor chuan rema ngai dan le athil soi tam taka chang chuan ngai dan aneya rema chuan anuna thil enge moni tak lo ton to thil aneya ni ti a shethiam ngal maya remaril ruhne thei dan kong chu zona tum ta a naktu ka pastor dang pakhat karon shwayanga ani nen chuan in hne na thu kan soi le ang voina tan chuan du to kila he nang ni po in sel lampana hun le chep to ania ti pa chuan a chuak ta thuaya atuka reman tuk vera changa ami mu chuan athina ti sata phut maya sel kong ero ala in hon lawa wangin chu ala tum boy lo thung alu kham hnuai a chem te chu ala chuaka abula oma chian pa chuan chu tiare ma che ta phut mai le arwa man na siam mel a han mu chuan mak ati hle maya zo chi nge chi lo ti ero ashelo rema chuan na chian pa lam chu hoin chian pa khuta khwan ka mi soi chin pastor kha a omani engthil po ti ila mindem su angche he hun tha hi ka bopel theilawang kumtam ka ngak to ani si a
a han ti chuan ani chu ngoi wangwanga a thian pa rema chu dan tumna ril ru anei lo sel kong chu zoi muangin a ron in honga rema chu manhmo takin a chuak ngala gate bula chuan gate in hon hun chu a ngak le ri a hunrem chang in siama tu ma hmu lo lai pastor ron kal thar chu a chemte mang chuan vi atumani gate in hon vele chuan rang takin a chuaka chapel lam chu pan phei ta a hnung lama chuan in khom tur mi panga omvel chuan an ron zui ve bok chapel lu don hnaya chuan a han ding le ri a avalu a pastor in alo hmu chuan alo she nga langa a kalbo le si ang ti chu a hlau hle a hnung bera lu a langlo thei ang bera a mel thu ruk angai ani ti po chu a hria ani mi som vel an lut ta mo ti chuan a chal tuai pa in chapel chhunga chuan lut ve ta a tlar hnung lama tang chuan pastor pakhat ami huat em mai thu soi lai mel chu chiang takina en rana miten omle do theilem changtu mel chu mu le tur om to lova siam thwai mai chu achak et mai ani hunrei tok fang an pathian thu soi an ngai thak nu chuan an sel lama kir le hun don ta midang an chwa zo nu chuan a ipte chemte chu hnung lama thokro chungin pastor te omna lam chu apan phei ta an ni pahni po chu kong khar le lama chuak tur chuan an lo in buat sai mek bok ami tha tum zokin kong khara chuak tur chia chu anak ne ma hit ta zok maya abula thip tak maya lo mel reng tu chu a han en chianga amit meng chu hlak na mit meng le thlaphan na mit meng ina khata a thato pina han changa rema kut chu phi thlata dor maya chuti lai mek chuan pastor pakhat kha aron tlan leta police ko ta thwaya rema chuan tikhan ka phuba ni kha ithi ni chuan thamwang takin ka thive thei don ani ti in abula tlureng mai pastor lam chu amel tangal maya zel chunga police te an ron thlen chuan rema chu che theilovin an phuara an va shepa room shan thim le she om tak maya chuan an khung sang ta ma se ani chuan ati tur hlena in ngai to miawa wangin poiti na anei lo thi wat chu adu om chun ani to ani pastor chu a hliama wang chuan doctor te ron kalin damdo ina enkol zui ngalani rema chemte chu alo toi de uhleka poya khoi thui lo hlau thina em chu thlen sakle ta chuang lo ma se hunrei tok tak damdoi ina chuan a umri angai don thungani engwanga vit chenge ani engwanga tha tum chenge ani enge omziani kashabik lo kala shengai lo shimani kha pa kha pastor abok chuan chan enge mo om turani khatia itluk reng laia athu soi kha kashia ilaka thinrim nan sa takane ni nge mai ilaka phuba la angti khana in soi si ishengai lo tak tak nge ani nen khan nun hlui enge mo in nei zok pastor dam lo zok chuan ka shengai lo tak tak khatiang twal tha mangte engwangin nge ka sha tang ram hwain ati boyanga mi a bei thut te po ani ange ti ena lo chang le ani chuan lok engtin nge kha pa kha twal tha mangani ti isha thei twal tha wanga tang ani ti chu tu man min la shil si lawa alo ti wata khonga in kalro kala shengai lo twal tha mang ani zia chu alang vekalom mi a tha tumdana nangpo wa film khurang che mi kut iwatwar ve lawange ti in lo chang le ma se enge moni tak chu om nge ya ni ti chu aring tlat si avoi khatton na ani awangin chu pastor chuan thil tam tak angai tu chuti rualin pastor ani na chutlin a inkilo hle zil tang pakhatin a thian pa ti dan le chan enge moni tak om tur angai na te chuan a thin lunga lo arenga enge mo chin fel ngai tam tak nei na in sha ani tharau bo chan chwa chu a hna berani ti po hailo zela kala rongbol a chunzum zel chu adua a pastor pui tha tuma be tu po hmu le a chan zo chwa po chu atumani a omna room chuan eng pakhat te ma omlova a taksa chuan na lo lai reng a omlo a han dap vela an khungna pindan te takte chuan mani in ti hlum tur po in chakna anei lo a ngong a han reka a tha anei lo a han in chum dona thi na kopina in chum zo si lo thi thuaya a omna mun she omle rap thlang tak mai chu chu asan du in rema chuan a thi nuwa omdan tur te a han suang to ami mangai ber mai mu hlan chu a ngak hlel em mai ani chutia a om hmuna chet po che thei mu mal lawa azal reng lai chuan kong khar kal na in hong thom aron riraka aron eng ta pup mai
kawngkhar lama vamilh chuan police pakhat hi lo dinga a bulah chuan mi pahnih in an rawn zui bawka chumi te pahnih chuan rima chu an tung thava a zakah domin an zawn chhuak ta a room pakhat kawngkhar chu hawngin a chhunga khumah chuan an mut ta a hun reilo te hnuah chuan ami hmuh fo thin pastor kha a rawn luta ani chu a bula rawn thu a zawhna hlira khat a mit meng chuan a melh kal mai bawka rema chuan zawi sap hian kapu min han rek hlum te khai keima in ka in ti hlum thei si lova thih vatani ka duh ni pastor ka hawngah hian min han rek thuai te tuman tual thatan ti lawang che chanpui ngai I chanpui a I in ngai dawn ania a han ti chok choka pastor chuan nilove chana pathianin I ti ala phal hlei nem ani chuan a thi senin atlan to che a hlim tak le lungmuang taka I om hi adu ani ti in odam thlap mai hian a lo changa rema chuan ani li engwangin nge heta hian I ron lan le kabul se ta le ngal nangni thu soi hi enga ma ka ti hlei nem mi I ti hlum don lo chuan khongain I hun hi khoral mai su kalbo thwai mai te ti in theile theilo chuan a han tong le sap sapa pastor chuan nilove itan hian ka om reng ani thil zo du chele sha chak tam tak inun hluite izel tan chante engwanga ka chan pa tha tum nge ini ti te shat ka du ani tuna isoi theilawani po in isoi thei hun ka nga ka nge alo ti vele a rema chuan enge soi omzia tha katum ringota kala that lovem ni alla thilovem ni ti in pastor lam chu a han mel chok choka pastor chuan engwanga tha tum nge ni ka shedu ani khonga in soiro a han ti le a rema chuan a thil tum ala hlen lawani ti a shat chuan a buai zwala engwanga thilo nge nyang chemte kha chuan ka vit nge si a kala thi theilo ka top san mai don lo ani thattur khan tha ka nei le sham mangai ti in ama le ama chu a in betamul mul maya pastor chuan a thil zo chan na hmu a be sei talawa hunrem chang dang in siam le mai chu adu zo ka wangin a chhuwa san le ta zo ka chutia a chhuwa san no chuan rema chu police pahni te chuan hruain an khung na hmun pindan te le thim em maya bok chuan an da lut le ta a ni hni chung thil engma e le in lawa a omlai chuan a hun thanei chuna pastor a tha le tak si lawa wangin a ril rona em maya hunrei tak chung alo nga to chu puitlin thei ta si lovin ma se thi mai chu ala tum bi khau lo thung chumi zan chuan rema chu a omna pindan atangin a sela son lu ani a taksa chawle na tak mai chu chet po a che hlei theilowa abula a sel mate lo om ve chuan chanpui han ngai to aviau dana thiam si lo remana tor chu a she thiama ma se chanpui ngai na a she si lo tuite a han intira eitura nei ang te han eitir nu chuan rema chu ron har chho ve tiala a chian pa rema chuan engtita ka pastor chu tha chak nge ani a shelawa engwanga anun ti chetua ngai tlat nge ani la a shat pui heklo chuti khopa in po ton chu ni ma se remanun hlui chu shat anei tlem hle thung zingni chuak chu amoi hle maya Lalngaihzuala vamur te chu anin chai che nak renga chongzong sham chia thom le zel tang hote awa police aurin na thom te chuan zel chung chu alwa khata rema chuan amutna khumbula tukver lam chu a hoya abula chianpa hna chuan chianpa khovel hi makani tiro mi vanduai kan ni nge keima ni hi vanduai in siam chop kan ni po ka she thiam lo pathian hi tak ani chuan mi tha chau lo po chanpui thin an ti si a chanpui ngai tam tak zinga hian ka hun hi ein her chuak har bik mange thi hi enge anom na ni ang ka ti thina damreng po hi nat na tam tak kan tua reng chu ni si a nya tiro shil cheka du thina ma se tan chuan thil ho tak ani nge yang zel chunga karon lu ve ma athil tam tak ka ton ho khan tun thleng hian mangchia angin min la zui renga kadule ti tur hlen nge ngai thil chu tilawa chwa ka nei ngai me ulo ma se tun tum chu ka hla chiang nge mai mangai nei ve em chu zona azo thut mai chuan a thian pa chu ati bang bo nge mai nei ve ma se ka nei rei lem lo kanun pung pui hi swal rong bol nan ka mang ti ina ka soi swal lo berin ka ring ti chau mai chuan lo changa
rema chuan tu emo ka kyanga reng se ka ti mai ka hmangai le khovela ka mi du ber mai chu ka kut nge hian anun na kalak saka nilo kan hlim zawk ka be se wang kha thil khati kani ma ka sial wang ti po ani ma na ani chu sang te ti in a hming ko ani a nula du omle hmel thatak ani in hmel sha thatak kan ni a nau pan te ta kan in kom fo chin nula tlangwal ka sha thlengin kan school kalna nen lam a in an lo chuan kan chung te kan dila kan lut dun le nge chin ma se kami pachian kom chen khatte awangin zuk le hmuam ka ching chawa ani sang te po chuan min hawa min zil fo chin ma se ka sim thei to lawa zuk le hmuam mai ni lo zu le drugs in chiu lam thlengin ka ching chawa ka chung te shat lovin ka chuaka miswal tak tak ka koma ke nge po chu miswal tak ka lo ni ve ta reng mai tlangwal ka ni thleng mai chuan ka sim thei ta reng lo maya ka chung ten min sha chwa to china phei chuan an phur rit ka ni chawa ma se ka kyanga reng chin sang te khan ni khat chu min hmangai thu a soi chuak ta a ka thil chin than rui thei thil te chu ka simani chuan pasala min ne tum thu po a soi nge khovela ka mi du le ka hmangai berani a ani ba ka me che sha chian ka nei lawa ani chau chu ka me che du chunani in nei kan tum thu chu tu ma kan la shil lawa ama awang liao chuan ka chin thalo rui thei thil chu ka sim ta mak mai ani me che ho power nga zia hi khatia ka sim mai thei kha ka chung te ngai a thalo letling hia zok nia male ma se khati lai khan min bial tu pastor pakhat chuan sang te chu du hle a an ina po ke ain a chuang kai jing zoka a chung te po in an fanu pasalatan an du hle ani ti po ka shereng sang te chuan chu pastor chu adu lawa ke min nei atum thu po voi tam tak a shil thin ma se a kyan san du lo pastor ni si khan khati khopa kan in hmangai na ti chiat kha adu ka ring phak lo in khom ni khwa asang te ni na kan omdun sang po in kan kyanga a oma min chen shan dan ringot angai to a chin sang te in min shila anu le paten min du lo hle a rui thei thil kalo ti to te atanga an chutin ke ai chuan pastor chu nei se an ti hle a an ina ka len ve chang po in an mit sir po in min mel ngai meu lo sang te ne na chuan in ruk puyak som fowa in ru ka bul chan chu adu lo na sa a in rulawa in nei dan tur min ra man pui sham po in engthil ma kan ti dun thei talawani chuti lai vel chuan kha pastor khan palai te min tir hnan ani chu nei nge chu atum nge hle a chung te po a bethiam em mai ani ke chu ka thlum lo tial ti ka shatin zu te po chu ka in le ta zau maya zan khat chu kan kara ron tlak ze tum pastor chu mai chana mu ka du ta a chumi zan chuan zutle mazong kalem nge a omna in ka thlen chuan min lo mu a engti tura kal nge kani min zo chuan thil soi pui lok ka du thu in ka lo changa in chung po lut lo chuan ani chu sang te ban san turin ka shil ngal maya ma se min chan dan chuan mi thong hle mai sang te in du ri lo ma se adu thwai tur thu te le a chung ten ke ai an du zok thu chuan min lo chang ani chu ma se ke po chuan ka ban san big lo tur thu ka soi zo chuan ka kal san le ta daya in ka thlen chuan ka ruma ka zuda that chu kala chhuaka ka in le ta tlaka ka phone kala chhuaka sang te chu ka kola in mu ka du thu ka soya in mu na mun tur te kan soi zo chuan ka khumbula chem te ka da chu ka aka ka chhuak ta a in mu na tura kan ruat ka va thlen chuan ani chu lo om to a min lo mu chuan anui sen sena kalama ron pana mi a han mu chian chuan zu ka in ti a hringal maya lung oi lo mel tak maya min mel pa chuan engwanga zu in le nge kani chu min zota chan ngai na ka shemai lo karil ruwa om chu ka soi chuak thiam si lo ka rui lung puam le ril rubai chuan sang te chu ka kwa noka sangi thi dun zok mayang kanin nei thei don chuang lo thi ila van rama kan in nei don alom ka ti ta ringot maya ani chu ka hnunga achula soi mai tur a shat bik lo lai chuan ka chemte a chu ka phora a hmung lama tang chuan ka vit ta pok maya
a han tal dawn pawh in ka kuah nget ta tlat mai a tal tura tha anei tak lo china chuan a hmel chu ka han ena makti le hrethiam lo hmel taka min melh lai chuan aka tangin thisen hlir mai chu aron phuan chhuak bor bor mai a amit atang chuan mittui aron luang zung zunga ani chu ka kwai hnaya nget takin ka kwa le a hnung zanga ka chemte bur reng mai ka han phoi don lai vel chuan kan omna pia lok atanga hmeichhe pakhat au thom chu ka hre theia a hnung lam atang chuan mi panga om vel hi an ron tlan pheia ka kiang an ron thlen chuan makan ti nge mai ke chu min man beta kabul maya sang te ruang let reng mai chu an ena alo thi to si anni ho kyanga chuan khoi chemte kha ka thi ve ngal don ka in that don ti in ka awlom loma chutia ka awak vak lai chuan tu emo hian ka tu khuma min wani ti chu ka hre theia ka han har chhuale chuan he hmuna hian kalo om ta ani champa thi khajulin ka in hria a ma se kha pastor kha a thi ma lo chu thi thein ka in hrelavani ama wanga thil zong zong hi thlenga ni si a ma se hei tuna chuan ka thil tum chu ka hlo tling thei lavani hi thi to maila poiti na ka nei ta hau love ka chan to ka ni a ka chan pual tura siam tu duan ani hi